Vawiin hi November ni li 2025 a ni a, kan awmna hi a law a nia. Hei tun hunah Jackson mek hi Putlana a nia, ani hi Lorginga missionary niin an chhungkuain an awm a, an fate pahnih hi Jonai lamah hostel ah an dah thung a, tichuan an fa naupang ber an awmpui a ni. Dam lova rawn chho a, a lo a rawn entir a, dengue leh scrub typhus hmuh a ni a. Tichuan haw mai an tum a, amaherawh chu hei Pu Sanga te hian haw lo turin an ti a, an chelh a. Pu Sanga te inah tihian in enkawlin an awm a, vawiin lamah haw thlak an duh tawh a. Tichuan hei kan pastor in i zuk thlah thlah teh ang u a ti a, pastor motor in zuk thlah thlak kan tum a, chumi tur chuan kan inbuatsaih a. Ka inputlana bike ka khalh thlak sak ang a, tichuan haw lamah motor in an chuang chho ve leh thung a, Pu Sanga nen Pastor nen kan pathum in kan zuk thlah thla dawn a ni. Kan video min lo thlir sak tu te, ka channel te min lo subscribe sak leh theuh turin ka rawn sawm in ka rawn ngen cheu a, like leh comment te tha in tih chuan min lo pek sak ve leh dawn nia. Tichuan helai kan awmna hi a law a nia Arunachal North Field a ni. Kan video kan kalna te i lo thlir zui ang u. Hei hi helai kan biakin leh pastor quarter a nia hnuai hi biakin ah kan hmang a. Aw ro hman e. Helai hi kan inkhawmna a ni. Umm tichuan he lam hi Pu Sanga te chenna quarters a nia helai hi biakin choka hnuai hi biakin choka a ni leh ta a hei Pu Tlana bike hi kan khalh thlak sak anga tichuan an ni chhungkua. Leh an pastor leh Pu Sanga te motor ah hian an chuang dawn a ni. Kan awmna hmun kha a law a nih kha aw a law khawi hmun nge tih kha lo sawi theihnghilh leh thin a a law a ni. Umm tihian hei kan la ve ang e a chung lam khi biakin atan an lo ruahman nia marawh chu hei kan la chhunzawm thei lo a ni. He lam hi kawng tichuan helam hi higher secondary school playground a nia tichuan helai veng hi sipupui a ni sipupui a law hei hi a law khaw chhung a nia hnung lamah an lo la tlan a kan thiante kan kalna tur hi damlo kan va thlahna tur hi a law atangin kem 18 a ni. Khaw chhung hi nuam khawp mai kan khaw chhung hi maw kan kal leh phawt mai nge aw ka rawn ti lang dawn nia lawrgin khaw chhung te helai hi khaw luh tirh kha nia a law khaw luh tirh I love a law tih intarna kha nia tichuan a thlangah khuan siawm siawm luipui. Luanga hei tunlai chu tui a tlem deuh hlek tawh a siawm lui luang mek a ni luang dur dur mai heng lai kamah hian tlai lamah leh zing lamah te nghakuai an chiah thin a saw lam saw a law khaw lam kha a nia khaw chhung lam kha tichuan tuna kan awm na hi a khaw luh tirh kha a ni hei hian siang luipui a zuk fin a chu chuan Brahmaputra a pawh thla leh a tiang vel chu a ni helai lui hi umm hei hi siawm lui a ni hei vawiin chu balu la leh. G_s_b lah an awm vak lo aniang lai kam ami hi an la thin a saw lai kam ami te saw J_c_b in an hai thin a balu ah hian an in to delh an balu tha em em mai a ni tin hei ram ngaw hi an la nei tha a tiang vel chu a ni a ram hi la ngaw khup mai a. Khaw chheh vel dai vel hi tichuan kan kalna tur hi lawrging hi hemi lui hemi lui kam leh lamah hian sawtah highway atangin kan peng anga chutah chuan kan chhuk thla dawn a ni keimah kan lang ve hrim hrim ange aw. Umm hei hi keimah ka nia hei ti hian chem kan pai a a ahna a pai a kawm nen a awm thlap a ti hian chem kan pai tat zel mai ni henglai chuan vawiinah hian herhsawp siamna tur mau te lak ka tum a a lawh ah hian lak mai tur a awm lo va. Missionary quarter bulah mau an ngah a laksa pawh an ngah a chung te chu ka hawn dawn a ni herhsawp te siam ka tum a ni aw kan thian te rawn kal hmai an kal leng a kawng ka rawn ti lang zeuh zeuh dawn ni aw aw khu khu lai lei khu khu kan zawh kai phei tur a ni tichuan kan zawh kai phei anga ding lamah he lamah hian kan tlan phei char char anga. Tichuan vei lam hi pesing te a ni a tichuan hei an kal mek e aw min rawn tlan pel ta chiah e khu lam khu kan kalna tur a ni kan zui ve nghal ang e tichuan. Lawrging peng kan thleng dawn a peng lai tak hi kan ti lang ve ang e aw. Laiah sawn a peng a kan ti lang dawn nia umm hei hi kawngpui dung kha ania tichuan he lamah vei lamah hian kan peng thla dawn ta a ni. Bike nen chuan thlalak a rem lo kal pahin scooty nen kha chuan a theih mai a helam chu gear thlak ang a thin se bike chu buai thlak a ni an kal leh phawt ang e. Kan thleng tep a lawr ging khi lai khi khua khi in hmu thei maw thingtlang khua kan zoom chhin ve ang e aw khi an awmna hi la ramhnuai ramngaw tam kan tih kha khi. An bit ve khawp mai khi khi lai ami ho khi maw zoom a tha vak lo a en a hahthlak mai thei an bit ve hle a ni chuan khi rangva in vel chu la tam lutuk lo va. An thleng ve tep e. A lo atang kem 18 kan tih kha maw. An tlan leh phawt ang e aw. Dar 11 leh minute sawm par minute ruk ania kan thleng chiah a hei. An ni pawh rawn thleng ve chiah a nih hi. Tichuan helai hi an missionary quarter Chu nia khi khi lai a chhak a khi kumin a sak a ni. Hei hi Lorging Missionary Quarter leh biakin hmun chu a ni. An rawn thleng chiah e. Kha motor motor lo kal dawn nia ti si. Umm hei hi khawi hmun nge siam hat a si khi khi tu in nge maw khilai mi khi tu in nge a hre lo reng reng hei hi he hat a si tawng thei lo nih hi a beng a ngawng tawh aniang an beng a ngawng tawh aniang. Hei helai hi a khaw chhung hi lang kim thei lo a umm tihian hei hi lawrging chu nia tichuan saw laia in lo lang te chu ral lehlam a ni leh tawh a ni highway in a khat a khua hi hei khaw tawn tir a nia saw lamah a la awm phei a ni. Umm khi lamah khan a chhawng khan a awm a in chhawng ah a chhawng chho duah mai a lai hi biakin hmun a nia tichuan hei hi quarter a ni Chawhmeh te pawh an chin nei ve a ni khi khi bawkbawn lian chi sei chi te hei hi biakin chu a ni a din kum in ziak lo a biakin hi. Engtik nge niang rei ve tawh viau em? Cross khi maw An kailawn lai hi a rem lo a ni. Umm chhungah kan lut ve thin ang aw hei Laltlang Kima Chhangte Evangelist a ni maw quarter hi kum in a sak a nia hei eh. Mawi tawh khawp mai rawng te pawh an lo hnawih vek ta a ni hi. Helamah bedroom bedroom te kan tih bual in bathroom an ni chu hei mau an nga ania quarter bulah hian mahse an ta a ni bik chuang lo a heng pawh hi maw. Mau sei tha khawp mai mau hi. Kan haw phei hnai dawn tawh a hei. Dar chawhnu lamah bei e ah mi thla leh kan ngai dawn. Vawiin chu mi thlain kan nileng dawn a ni. An ni pawh hei an dam lo pawh lo dam zel turah ngai ta ila ni hi chhim lamah tal nasa tawh khawp mai a Bru Chakma Gospel team ah khan kum sawm dawn ami awm ni tiang vel chu ania mahse Bru tawng leh Chakma tawng kha a thiam lutuk lo a Nepal lamah te pawh zuk awm ve zak zak tawh a ni Pu Tlana hi maw vak kual ve nasa riau tawh a ni Tripura lamah te pawh aw chang leh bawk til he lamah pawh hian hei zawhte te pawh an lo khawih tir a ni eng vel chu a ni Pi Mapuiin duh Taka thlan a nia. Rawngbawlna ngaia neih. Rawngbawlna ngai lo se chu nei dawn lo tihna a ni. Tihian kan haw phei anga Pu Sanga nen Beiei ah kan kal leh dawn a ni. Dam Pu Kamto te kan va thlah leh dawn. Khawiah nge kan din anga? Heng zawng zawng hi a ei zawh chuan a zuang zak zak thei tawh tur nghah ngai ang. Rul sa aw Pu Sang hian rul sa man sak tak e. Rul sa puah sak thlap a hem hmin sak a. Aw pastor in rul a chil a. Hmelma pa chu tih boralin a awm a eiin a awm ta. Pu Tlana aw damdawi ah an hmang. Kan haw phei dawn a hei bu hian tawngtai neiin min thlah a chuan kan haw phei ang. Hei heta chi chibai. Mang tha aw. A bo. Chingit pawn nei tha hle mai hei an ni an in bulah maw. Helam chu chingit a tam kan tih kha Arunachal chu chingit tam em em a ni. Mizorama kan sah ve ang khan an sat ve ngai lo ni chu awm ang angin an dah tawp he lamah chuan a tiak teuh teuh mai a ni umm kan han haw phei tawh ang e ngai lo ngai lo hma thu rawh umm bye bye aw Hadasi. Keini zawk alawm le kan lawm te chu nangni pawh lo dam rawh u. Hei kawng sirah an khapui hei heng te hi an khapui a nia hei phun tur duh tan chuan hei hei pawh hi phun theih. Hei heng lai te hi chuan kawng bul maiah te hian an khapui an ei ve ngai lo va lamah chuan. A kung chat si lo a ka tih a a kungpui la si lovin ka chat ang e. Umm i hnung ami pawh khan eng reh bawk se an ka chat khami chakawk kung kha i hnung zawkah khan a awm. Ian helai mi hi hmanah chuan a chawr lian thei lutuk a mahse kan la rem deuh a kan han in la lak tawm deuh laih laih a kan la rem zo a hei te reuh te te rawn chawr thar leh a ni kan kal khat ta deuh bawk a. Tui tawk lek ang hang kha. Hei helai khu kawng bul mai kha ania hei kawng kawng kha ania kawng tiang kawng sirah awm a ni hei pawh hi hei umm hei hei pawh hi aw phun tur duh tan phei chuan kan inchungah sawn ka zam tir dawn a Nikum khan kan vak nasa a mahse kan vak tam lo a tum hnih tum thum vel kha kan vak chhuak a an khawpui zawng khan an hnunglai te khi zam a a chhakah pawh khian dah tam khi khi pawh khi nih khi pu sang khi khi ni lo ami an khawpui khi khi. Aw ni e. A lian tha khawp mai tawh a tam khawp mai va kung lian a ni chu hei hi sum sum bal kal tha lo tan a damdawi kha a ni maw hei hi ti hian an sawh sawk sawk a a tui an in mai thin a ni khi lama te khi La zam chho duah a ni an khapui chu. E hei lawr dingah kan kal e kan tia kan rawn haw mek. An dam tawh mi? An dam ti mai la aw. Umm thinghnah pawh hian zam nual a ni. Kan indah fel e aw. Umm duh tawk rawh kei chu ka duh lem lo. In pahnih khan insem ro hei heng te pawh a ni vek an khawpui chu ni e hei pu sang hei la zam thui heta kha heta kha zam hei duh leh hlek leh la chuan helai pawh hi heta mi pawh hi a nih hi. Khapui kha maw ka tluan pui viau mahse duh lo te khan a awm ve maw kan rawn khapui dah kha. Ka ui khawp mai. Nia, a tha ti tlat an awm a. Ka inchungah pot ah kan dah ve hrim hrim ang e. Cement bang relah zam tir ila thang. Awle ka ti zawng kha tun tum atan chuan ni leh phawt sela ka video min lo thlir sak thin tute inzavai chungah lawmthu ka rawn sawi tak zet zet e.